le ka fa ten le nan nge na scooter ne an u nawin lian zawk hi kum so mani no pang zawk hi kum ruk ani ei Australia rama chuan hi kumon lo hle a no pangin upa in andu em ani yan chak tak takin then kha chuanin an khara amal chu motor te hi hlawma film khur chu ngai view ni niram a hian chuanin kongpui ten nei tha a niram a chuanin naupang te hi tiang nei lo khi an om lo ang thluk ani a kan no pan laia to lai ler kan nei ang khanin naupang te po hianin ti hianin scooter khi an nei a kan ina tanga kilometer thum te li te hi kan vak ve ti hianin ei he kan in bul vel ania an in sak dan hi in hun nom tak tak a zo hen concrete in sang tak tak hen sa velova kom nom tok vel lek hen sa pini angin concrete in sang tak tak ha an du velova ni what's wrong no man tin samaya school holiday ani hian joinin tiang vel hin ha ber ne khi an kong pui te hi mam tha in nuam em maya bul vel hi a fura thalin hring dup mai boka an him vel te hi du om ema ranin han pet mei sela te hi kati ran pe tiratan it om deuh mai hi ti hianin an ni hi chu kot zol nom deuh mai hi nei thina ti hianin mitin te hianin an kot zol a hen hnim hring tiang hi an nei nge zelani hei hi a hun taka kholin kat le a kat thelo te pon he tiang kat a man pek mai tur ang chi hian om ve boka chuanin rual takin ti hianin mawi emin mitin te hian kot zol an nei ni ni lama chuanin lai lam dar sari le mine somli pariat ani to a ni atafel or chawa so sendoi maya this way ayan kong pui te hi a han tlo mai khop an kong sim dan hi tle min an comment hlekila an kong hi atlo em maya hianin sima hei lung kut zung te tiat vel khan nia stone dust kan ti mai don mini hatiang le al kadra khania motor lian rit tak ke som ni te ke som poriat som poruk som pan ni ten an ram rang chung hianin atlo em maya akum tel hen sim hi ngai lo reng ani mizoram a chuanin fur khat dei po kha an siam thei me ulo nia an ni rama hian chuanin that takin road check kan pe a motor lianin kan pe tam dewa motor te kan pe tlem dewa khani ve thawa ama ro chu a hun
taka kan pe an ni poinin kong pui tha tak sarkari min siam saka kong he chem han lo reng ani lir thei eng tan po kong chia kan tlan ngai lo ani off road te ni lo lol u chuanin an lo nei tu te an thlam thleng hianin kong chia kan tlan ngai lo ani an in sak tan kal hmang reng hi tikhianin hei tiang deuh khian nia an in hun hi a rem hlom em maya maro chu henga hian chuanin in kha kan nei len le sarkara se kan choi tam ve thunga in lian tak nei te khanin tam tak kha an seng thawa chu wang chuan in lian pui nei hi mi an du lem lo ani maro chu thin khat hian chuan le sumdon nan tak amang ho company lian ho thian chuan le an save thei thawa sarkara phalna an nei thlap chuan tlang pui thu in he tiang tlaka hmun rem ma te pawh hianin khi tiang khi chhawng pawh khi an ur lem lo ni ti hianin chhawng kher khan ur lova lei rula chhuat an hmanga chhawng khin nuam em tho ani tlang pui thu in he electric ban ah hianin electric ban hi thing hian hmang deuh tlang puia an thing te hi a chang tha in dei rei em mai he number an pe ve thlapa ti hianin a chang tha em maya kum som thum te kum som li te chu a dei zan en ti a chan chu heng an thing te hi ram ngon nei tha kha thing kha an han ro chang le a factory a chang em zel mai ni ome let's go kha bang han electric banatan po hianin ke ni a chon an hmang deuh vek ani electric banatan hianin lo em a chuanin current gal sual le ang te po kha a veng view ni ome lai lab ni tlat lim tot ani a moi em so sen vu chu mai ni rama chuan ni pui ta chuan kan omna chuan ni pui ani a lum vut khop mai voin tlai po hi ton zaw nen kan wak mai ri ani mizo rama ate chuan in le thlasik khalania vot hle ni ome ta hian motor te chuan lo da ve a he lai motor chu kha motor zo mu he lai motor chu an zuar ni hi so sang sari an chira so ti hianin in kota hianin thingkung moi tak tak hi te hi ser ni hei eng ser tak ni angwar ra nas theiru pui mai sia kare chiang che lo ni ti hianin thinguk moi tak kong bula hianin chiang kum si e an chinga pangwar moi tak ti son moi em mai giờ ni an thim deuh to a thim deuh hrek to kan ti eng deuh nga khan tu fanu hian ti hianin khal chei nia ngam ti em mai ni ai electric hrui po kha ti hian mizo ram ang deuh thuk kha nia marok chu a hrui hi dang deuh ni bana thing an hmang kan ti to kha ke ni te hi chu Australia ram a hian chuanin current hi thingai lowa ti mai ang current hian ti thim dol ni po hian ani po in car khatal hi min hri lok thina car khatal lo in lok turin chemini khamini a current kan ti thim dona kan siam lok dona lo in ring ro u an hian te hanin current thi hun tur he kamen hri thlap ani ma se
ang khát chúc cùng khát à với khát hi a thleng trok ani ole helama le ti soi so sap no pang hopon ha khal na samai song son lom ve em ani hei zol nuông hop mai ha kan ve hi ko zau pui ani hi da khianin tlang oma ki lai tlang chip khi ring dup mai ngo an zu a nuam deuh in sol duai maya yang lai te in thatak tak an nia hei he lai hianin sanghaman na long an nei a hemi long hi rifin ria ta sanghaman na an mangani heng nei ho hi chan lom thei khop mai nuam an thei khop mai chuan hei caravan an tia asfung a hianin ei rong bol na te le eng kim mun na te in thir na thleng noma ki lai tlang khen thir vel la ki hei kan khua khop sa ba Australia ki lai in ki thir vel la thing tlang ve ang reng viaw ani chim dewa tiang deuh tiang ki lang chipa khian tower te oma in lian tak tak te oma da in design chi rang rang chỗ này hẳn con quỳ chân nuông đấy nè lại bỏ hiền mà tao ăn hung về thế thuộc mày à con bù lại hiền nên cần đã về mấy giờ là cái rest này chỉ còn ôm thâu à mà rồi chứ con bù lại hi cần chiên về em này anh đi ra bài hiền cho nên mà tao rụt không lại nó tới hiện thế mà rụt tới hiện thế mà so cả motor char rõ lên rồi mình chỉ hết trên hay cái phần đó nhé mà tôi con quý bộ lệ đó na mà sẽ ra nát cho nên nó lún nó tung lắm à gì ta cũng mà đi hay anh nhớ mà hiện cho nên con quý bu lại hiện nên cái sinh cần nó tụt thì hiện nên nó em hiện thì hiện nên thì cần nó tụt thì lên và em tụt hiện xem mà nó em giảm đây đi thì lại lang về lại in thì in liền tắc tắc anh đinh về à thì lang chỉ phải ít tiền đi tàu ở đây đi ngã coi là thỉnh lang về à ai rồi nên tệ hết ồ mẹ sen hôm em mày nè thì anh lại làm đa riết để đón tọa anh đi là phải ổn chắc vấn đề cái này là mặc chuẩn anh compound thì hiện nuông thì em anh đi chứ thì hiện tôi cho giáo tất cả hiện hiểm sinh đúc mà hiện anh thua hiện đi sập hàng lang vì tôi chân nhỉ này kia cả nó tụt hệ him để vì nó xem mà cả cho nên
bicycle te ke tin uncle mai ti hianin nuam em in mai min dang lova an in bula hen thingkung moi tak tak ti hian an chinga pangpar te hian world cup maya pangpar hian nei deuh vek ani chi hrang hrang pangpar chu nei chi kim takan ni hei pawh hi pangpar thaw ni ala par lova par hun azan sawan an tlan noi zoi mai ni si thona sa khop maya heng lai in te hi chu aman lai design deuh ti meng chu aman lai design deuh wa king po hela man lai deuh ni Like Chris, you're in someone's house. Like Chris. aro asur mai thei din ding maro chu zana zon sur lovang e takron tlana eng vena sakhop mai vai motor te po an ve khi e chei de sakhop mai eng tuar mai he an him te hi moi ni hei dai emi in hi alu thei an dia room pathum oma phone number kham ge ngai tur ani nuam chei khop mai tlai lam len chu khi ta khi caravan oma hei hi to thei khopa athar te chu anoi tel kan ti to kha Australia dollar in a chunga khenin modna te ek in te kitchen te wifi room home faka khi an motor in an nuga an zin tau thei ni mun tina angkala chunga kan TV fridge washing machine om vek pani ta heng hi tunlai atle masak thar deu awania brand new deu chuan khi ta mi chu man lai in oh deu ani en kho hi nom ve phia na thingtlang ani borok alum lu tuklo vol tuklo wa sika po nom takani nom tok chi ani hei kan in atanga darkar chan ve vel han kala khanin in lo mu du ve takin kan tia kan han ti lang ve ani an in sak dan vel le an kong pui le an kholai thiang him dan vel te hi an mu geu la hi pangpar moi tak tak te hi check chuk maya so kholai a hian in bol hlo hi mu dur om mi lo hian en ton tlang chu ni le pakhat boka no pang te te po hian in bol hlo hi a bom an pe tlak zel maya station pan ngai lo ne bol hlo pe dana an fim khore ema an in zertir na hi tha em boka bol hlo hi kholaya a mu tur om lo ani chu wang chen an thiang hi me ma an kong pui ti that tak na siama 5mm in chu wang chen in kan phe khok po hi kan in khon na phe khok po hi no ti la tlani tla thum chung chi no ngai to lo ani khop chuanin a fai rei ani so lama son kan in kha ma so phi doi mai lang fi mo chu khi ta khinin Mizoram te po ang don heng lai ve chu ri Look, kid, look the red shirt. kong kaman motor hi heng te hi an motor lampang hen bel chiang veila eng motor nge ni ta hei
xem mấy lâu về đèn motor hi không có mà hắn tặng về à khá chiang lâu nè cái chuyện này hay hi Nissan anh à hay chuyện Nissan hay bộ hi Nissan thôi nè motor hi chỉ răng aman mà ni xem thế an import te po về à motor này na chơi tàu để khóc mày hay hiện te po hi motor sa tak anh Nissan kan veng hi are nuam khop maya zana beng ching leng lo ve ka lo va mi sual te po hi kan an lo ani en motor te mu du chuanin hei po hi ki ma motor ang ani hi ei tiang motor kan ei ve a Nissan X-Trail an tia wa kon seat panga an hnung hi thil phurnan tra khop mai aleng tam khop mai hei bol lo bom ta hian hnim hring cheuh pe tur ni hei chu ven ang deuh kha nia ngan phur thin ro chu kan hre lo ve khal chak na samaya khal chak na samai lao lo rang rang nó còn hiên thiêm to à motor let's go home đấy cái đi gần xem đón tụi á phi ở lâu ăn rừng mẹ nghe tiếng nghe mùa này camera chú anh phật tệ luôn nè Samsung S24 hi rin ai nó phi ở lâu thật cái đồ ăn này lâu thật mà rồi chú khá thì giống khá anh mày sẽ là khi gần in gần xem tụi á in thím về tổ rèn rèn bốc à hay thím về tổ nè ta sang cái in ở mà nung bờ ra son in okay let's go